Unau Phubalakna Ziaktu Tlantei Hnamte Bung 33 na. Chalthanga chuan inhuai hle mai ka ti. Chalthanga thah tumtute hi dam chhuak an awm ngai lo. Pial ralah ka thawn liam mai thin. Chutiang bawkin ka khua leh tui, ka mi leh sate chunga kut thlaktu pawh damin an chhuak ngai chuang lo. Ral kawn lal dar chhun avanga nun rawng ber mai chu Buan Lunglal Chalthanga hi a nia sin tih pah chuan Chu pa chu lal tual zawlah chuan a hnuk thla ta hawn hawn mai. Mipuite chuan an lalin mikhual an miman tual chara a han hnuk thla an han hmuh chuan an kil nghal tuau tuau mai a. Chalthanga chuan, Ka nupui emaw, kei ka ni emaw, ka khua leh tui an ni emaw, ka u leh nau, ka then leh rual te kut thlak apiang te chan tur chu hei hi a ni, thihna tih pah chuan A bula ding ramlian a chempui hriam set mai chu laksakin chu pa lu chu leng lawp khawp chuan a han sat per nawlh mai a. Mipuite chu an lo tre dual mai a, hmeichhe ho phei chuan en ngam lovin an hmai an lo hup tawk tawk bawk a. Chalthanga chuan a ruang kha daiah ramsa te chawhah paih ula, a lu kha sa lamah tar u, tiin thu a han pe zui set a. Tichuan rang takin tlangvalte chuan chu ruang chu seng hawiin milu chu sa lamah tar turin an la sawn nghal thuai a. Milu an han tar hnu lawk chuan Chalthanga bawk chuan tlangval rualte leh pasaltha rualte chu rang taka koh khawm nghalin kan milu tar hi finfiah turin a khua leh tuiten An rawn ngaihven ngeiin a rinawm a, tin ral do turin kan tlangval te pawh kan inpuahchah nghal a ngai dawn a ni. Daiah ral veng indah ula, nitin zantin inven chhuak tur a ni tiin thu a han pe zung sung a. Chhun lamah tlangval pahnih ral veng an indah a, zan lamah erawh chuan pali lai an indah thung a. Chutiang chuan zan engemaw zat chu an indah a, khua an inven chhuak hnu chuan zan khat chu ral veng ho tawmna thlang lawkah chuan phun bal bal thawm an hre ta. Mei tak ngial pawh an chhem ngam lo vangin chulai hmunah chuan mihring an awm an rinawm loh reng a ni. Chulai hmun phun thawm an hriatna lai chu milu an tarna lai bawr vel a nih vangin Chung phun thawm an hriat te chuan chu milu chu an rawn ngaihven ta ngei tih chu an hrethiam ta. Pakhat chu a tlan vang vangin khaw chung zawn a thlen chuan sava hramin a han hram lauh lauh a. Chu veleh ramlina te ho chuan chet a hun tih chu hrethiamin dai lam pan chuan an chhuak zui ta tham tham a. Ral vengte tawmna hnuai phun thawm chu inhnial thawm ni awm tak chuan a zui zat a. An tawng hriat phak ngei tumin an veh that a. Pakhat chuan, Hetianga kan pasal tha a han tual thi ta mai hi kei zawng ka ngaihdan a pel ta riau mai ka ti. Kan tlang val te ruang lah hmun tinah a let pheng phung mai si nen. Zanin hian tumah pun belh tawh lovin he khua hi hal darh vek a ni ka duh ni. A han ti bal bal thawm chu an hre zui zat a. An pasal tha te An inpeih tawh tho ringin chung mi panga te dinkhawm nasa ka tang chuan pasal tha Aikunga chuan, E khai, thiante u, kan lo beisei rei tawh khawp mai che u sin. Rin aiin in rawn thleng har a, kan lo nghak tel viau che u sin. In lalpa leh in khua leh tui mi tam takin kan lalpa lu lak tumin hei leh chenah in rawn thawk chhuak a ni a. Pakhat mah dam khaw chhuak awm lovin pial ral lamah kan lo thawn liam vek mai si a, in thin erawh a dam hauh lovang tih chu kan hria alawm. Chuvang chuan nangmahni hmuak turin hei pasal tha rual kan lo thawk chhuak ve mek a nih hi, nel awm lo dam dap si chuan a han ti deuh duh a. Phawk fe a inmelh kual zak zak chung chuan Tute nge in nih a? An zinga pakhat chuan a han ti ve thawr ringawt mai a. Pasal tha Aithanga chuan, Hrilh hran kher in ngaih ka ring lo. Hei leh chenah in rawn thleng tawh a, kan milu tar thlengin in la thla tawh bawk a. Chuti chung chuan tute nge kan nih min la zawt cheu a maw? Sawi tur in haihchham lua deuh a nih kha. Kan lal hnenah in hriattir ve phawt ula mawle. In thu leh hla a zir pawhin him takin khua chu in thleng thei mahna. Beisei sang lo tih hriat fahran mai chuan a han ti chang deuh rat mai a. A hma mi bawk chuan in lal hmu tura lo kal kan ni lova, kan thiante chin hriat tuma lo thawk chhuak mai kan ni tiin a lo chhang leh bauh a. Kan lal phalna lovin kan ram chhung hi paltlang kan phal ngawt hlein em? Kan lal hmu hmasa lo chuan inlet bik hauh lovang le, a ti rum ve ta al mai. Chuti chu a tu emaw zawk zawk chuan helai hmunah hian lu kan hlauh dawn a ni mai alawm. I ngam anih chuan min dan han tum chhin ta che, tih pah chuan pasal tha Aithanga chu cho hmel fe mai hian a dinchilh ta rap mai a. Chutih rual chuan kil tin atang chuan Buanlung pasal tha te chu an rawn inlar chhuak ta tuam tuam mai. In ngam anih chuan pasal tha Aithanga kha innek lui thei ang. Kan milutar pawh kha kan lal thu lo chuan inhawn kan phal bik hauh lo a nia. Khatia a lo intar ve mai mai pawh khan nun a ti hlim ru riau asin, Thanliana chuan a lo ti ve charh charh a. Dampuia chuan fiamthu rawlh a hun lo va nia, i hlauh em kha a han ti sup a. Thanliana bawk chuan min zui dawn nge, phuar hlawm kher inphut zawk tia zawhna chu tuman an chhang tawh lo. Pasal tha Aithanga chuan, Phuar ula, Lal hnenah hruai rawh u, a thi leh an dam chu Lal thu ni rawh se, tih pah chuan a kalsan daih thung a. Chung mi panga te an phuar fel hnu chuan Lalin lam chu an pan ta hnak hnak a. Mi panga te zinga pakhat chuan Pasal tha Aithanga dinchiltupa chu tlemin a han zil deuh hlak a. Thinchhiatah pawh hian Mahni tana tha tur chin hi chu a awm ve a nia. A tul lo thleng thlenga i sawi tuah khan i lu i zuar tih hre ta che. Tawng tlem te hi a pawimawh a nia. Nangmah avanga kan nun thleng thlengin a tuar dawn a nih ngat chuan i nihna zawng zawng ka phawrh vek ang a ti ta khai khai mai. Lal in an han thlen chuan Chung mi panga te chu Chalthanga chuan a han thlek vang vang a, a hriat zawng an nih lo vang chuan an run tawh khawmi te chu an nih a rinawm lem lo vang chuan Chalthanga chuan Tu khua leh tui nge in nih? In pawisawi kan nei em ni? Engvanga kan nupa lu hi lak tum nge in nih? tih zawhna a han zawh chuan chung mi panga te mitmeng mak tihna leh hawiai hmel chuan Chalthanga pawh a ti buai lek lek zawk hial a ni. An zinga pakhat chuan, Lalpa, eng zawhna nge min zawh tak le? Kan pasal tha te ram chhuak thla khat dawn lai mai an lo haw loh hnuah an hnu chhuiin kan rawn thawk chhuak a ni a. Nang leh i nupui thah tumna rilru pawh a lo thawk chhuak kan ni hauh lo a nia. I ram chhungah hian kan mi leh sa te ruang kan hmu nual mai a. Kan pasal tha ruang kan hmuh ve tak si lovah chuan inkhua ngei kan rawn chhui lut ta a ni. A lu pawh sa lamah in lo tar ngei bawk a, heng hi engvanga thleng nge nih? Min hrilh theih chuan kan lawm khawp ang a han ti ve charh charh a. Chalthanga chuan, Anih chuan khang mi tlawk tlawh ho kha in laltirh a ni lo tihna a ni ang maw? Zawhna ka zawt a, min chhang duh lova, an khaw hming leh lal thlengin ka zawt a, Min chhan duh tak lo vangin kan lal phatsanin ka hek dawn lo tiin min han chhang a, kan khawrawl thar thingtuai sat an lo ru chhuak a, an hliam bakah ni ka hre lovin an siam bawk a, tin ka nau an kap hliam bawk a, tunah hian bawlpu enkawlna hnuaiah a awm mek a ni. Chuti chung chuan kan lal tirh a ni lo tiin in la tang chhunzawm ngam zel dawn em ni? tiin a zawt let ta fak fak mai. A hmaa zawhna siamtu bawk chuan, Kan khua chu Thingsai khua a ni a, kan lal pawh sai chhuah thang a ni. Kan lal chuan a ruka a tir chhuak a nih chuan keini chuan kan hriatpui hauh lo mai. Keini chuan lal thua kal an nih chu kan hriatpui hauh lo va. Eng pawh ni se kan haw phawt anga kan lal tirh a nih leh nih loh chu kan fiah ve phawt anga. Kan lalin a lo tir a nih chuan kan rawn hriat tir leh ang che tiin rawtna a han siam te te a. Chalthang hmelah chuan a thusawi chu a pawm chiah lo nih a hriat avang chuan, Lalpa, ka thusawi kha i rin zawng a nih loh chuan. Kan vai aiawhin kei hi min hreng thei ang, a tih rual chuan pakhat chuan, Ni lo ve, keini hian thil chhui leh finah kan khan lo em em che a, chuvangin nang hi han haw la, keimah hi min hreng zawk rawh se. Thil dik lo a awm a nih chuan tawrh ngai a nih pawhin Ka tuar vek mai ang tiin a lo inpe ve thung a. Chalthanga pawh chuan, Umm, inrawt ang chuan ni rawh se. Inlalin a tir a nih chuan engvanga tir nge a nih thlengin i hre fai vek dawn nia. Pawi sawi lo kutah ka kut ka lek ngai lo va, Ka pawi sawi erawh chu dam chhuak an awm ngai lo thung. Ka khua leh tui, ka unaute leh ka thenrualte chunga kut lek an awm a nih chuan thungrulhna chu a let hnih a ni tawh thin a tih tak vak vakah chuan an ngawi thap a. Zanin chu Zawlbukah a riak ula, zingah inchhuak mai dawn nia, a zan la la a chhuak tur chuan inchau lutuk palh ange tiin tha tak chuan a thlah ta a. Val upa te leh pasal tha te chuan Zawlbukah chuan an hruai ta hlawm a. Zan a la rei chhe lutuk lo bawk a, titi khawchang te sawiin an tui mamawm hle ta mai. Mikhual ho chuan zawhna an ngah hle mai a, thudik hlawm hlak an chhan awm chhun erawh chu An khawrawl thar ruk chhuah a nih chungchang leh an inbeih dan chauh chu thu dik taka an chhan awm chhun a ni. Chumi zan chu tuman buaina siam lovin an mut tlai var thei a, zing takah mikhual hote pawh chu thovin an chhuak ta a. An pasal tha te chu A ruk a tirin chu mite chuan rilru dang an put leh put loh chu an enthla zui ve nghal sat bawk a. Chalthanga chuan an zinga pasal tha pakhat kha mi dik chu a ni ngeiin a rinawm a. A aia kan hren pawh hi misual tak chu a ni bik chuang hauh lo vang. Amaherawh chu an thian pathum te kha erawh chu an mitmeng phakar zet avang khan Chalthanga hian a zui ruk tir ta reng a ni. Khang anmahni khaw pasal tha nunna ngei pawh kha an la hreh hauh lo ang tih an mitmengah khan a hmu ru tlat a ni. Ramliana leh pasal tha Aithanga, Thanliana leh Hmingliana te kalin Dampuia leh Zampui bakah pasal tha dangten khua an lo veng thung dawn a ni. Pasal tha remhria leh fing tak mai a nih vangin Pasal tha Aithanga chuan an hma kalte hmu phak tawk zela kal chu a han rawt ta a. Tawngthum bal bal chu hre thin mah se an sawi tak erawh chu an hre thei chiah lo. An khaw ram chin an pelh dawnah chuan an mizui ruk te chu lung chungah thuin Vaibel te an han tangkai hlawm a. Rei tawk fang an thut hnu chuan an tho leh ta sang sang a. Nilenga an kal hnu chuan an khaw thenawm hmun mawi khaw ram valh chin ram zah ve deuh thaw chu an kal hman ta reng mai. Khua a thim lek lek tawh a, riah buk pawh sual lo chuan thing zar bela thut put mai mai an tum nge ni. An vahrit saia hmin chu tui nen an ei hawng hawng hlawm a. Mei chhem ngam a ni bik hek lo le. Pasal tha Aithanga hote pawh chuan an sarep kente chu an thei ve chawt chawt tho mai. Meichher te siamin kal an han siam leh ta a. Kawi hnih vel an thlen hun awmah chuan thawm dim takin an zui ve leh ta. Hmun mawi khawram valh chin an pel dawn meuh chuan zan pawh a rei ta fu mai a. Zing khua lo var sela thawm duhawm lo an hriat hran loh chuan kir leh mai an rilruk a. A theih chen chen zui leh phawt ila khua kan nghak var pah a ni mai tiin pasal tha Aithanga chuan a han rawt leh a. Ramliana tak phei chuan an khaw thlenga zui ruk a duh hial mai. Amaherawh chu aia u zawk te awm laia rawtna dang lo rawlh sek chu ni theia a hriat lo vangin ngawih a chuh ta zawk a ni. Ramliana te khawhlui khawkawn ramchin an lu atang chuan khua pawh a var hnai tawh hle mai a. Thawm dim thei ang bera kalin an hma mite thawm hre phak tawk lek chuan an kal ve zel bawk a. Kawi hnih an chuang chhuak leh tur chiah chuan mei eng thar an hmu ta thut mai. Mei eng an hmuhna lai chu an hnaih phei deuh hret hret zel a. Meipuiin a chhun en phak loh chinah chuan an bih thla ta ran mai. An mei chhem lai chu lungpui lian pui pui. Insir khep khupna lai a nih vangin ṭan hmun atana ṭha fahran mai hi a ni a. Lungpui pathum lungthu ang deuha ding toh luah mai karah chuan mei chu an lo tuah eng hlup mai a. Phun bal bal thawm chu an hre zui nghal zat a, an tawng a zawih em avang chuan an thusawi lah chu hriat a har em em mai bawk si. Tlema tawlh hnai hret hretin Chung mi palite awmna atanga mau tluk thum vela an thut ngawih ran lai chuan tlemin an awki chu a sang ta hret hret mai. An inhnial ngei a nih dawn saw ti rilru chung chuan pasal tha an khaw a zawhna chhangtu ber erawh chu a awki chu a hniam ngaiin a la hniam reng thung a. Thinrim fe mai hian pasal tha Aithanga Dinchiltu ber nia an hriata chuan insum thei tawh lo tih hriat tak hian, Chuti maw? Ka kawng min dal ang maw? Kan Lalpa khan Buanlung Lal hi that turin a tir lo vang, a lo ti lung lung a. Pasal tha chuan awki la san duh chuang hauh lo chuan eng emaw hi a han sawi sawp a, an hma a thu pa chuan a tir lo vang ka tih chu mawle. Min hnial fak suh, kan lal i rinhlelhna hi i thih phah ngei ang, a ti leh ta nghut a. Chu veleh pasal tha chuan, Chuti anih chuan kan lalte nen chuan in lo inthurual hreng a ni maw? Pawi sawi lo chungah kut lektu chuan ka chungah pawh kut an lek a ni tih pah chuan a ding chhuak ta hluai mai a. Rang zet mai hian pasal tha aithak te ho chuan Chung mite chu an hnaihchilh ve nghal a, pasal tha bawk chuan ka kawng min dal tum in awm a nih chuan a mal te te in rawn ding chhuak ula, i han inbei ang u hmiang, lal in lal tenawm chawp sawn ka han that vek teh ang che u a ti ram ve ta hmak mai a. Pasal tha chona anga mal te te a ding chhuak ta lem lo chuan An hual titih ta mai bawk a, an hual zim tawh viau tihah chuan pasal tha Aithanga chuan, E khai, mi pathumin pakhat maw in han hmachhawn dawn? Pasal tha lamah khan ka lo ding ve ang chu, zat leh zatin kan inbei ang chu mawle, tih pah chuan a rawn pen chhuak theuh theuh mai. Hmingliana chuan, Tun tum chu ka chet ve hun tawh aw, a han ti sap a. Chutih rual chuan dan hman loh khawp arang hian a pen chhuak zui nghal sat bawk a. Pasal tha chuan, Ka ring reng a ni, min rawn zui ngei hi ka ring tlat a ni. In lal mitmeng fing zet kha ka hmuh hmaih bik hauh lo a nia, a han ti sap a. Pasal tha Aithanga chuan, Thianpa, kan lal khan i dinhmun tur hre sain veng tur chein min rawn tir reng a ni. Heng ho mitmenga vertherna hi a hmu tel tlat a ni. An vai mai a, an hriat ngei tur chuan a han ti ve deuh lang lang a. Pasal tha hming pu ve tan tir, chapo tawk leka sa pawh la ve tawh inti pasal tha rual ve tak chuan zam map lo hian in lal chu a fing hle mai maw? Pasal tha pakhat lek pawh dawp chhuak thei lo khan fing a inti viau a ni maw? A tih rual chuan Kan lal dawp chhuah zawh loh khan naupang thingnawi fawm rual lek kha a dawp chhuak thei bik hleinem. Hmelchhe pa Mingliana chuan a han ti vin that a. Lal bawm kual mai mai thei leh duh duha tirkawi theih khan engmah hriat leh sawi tur i nei lo ve. In lal chu hum tum eng ang mah la, kan dawp chhuak dawn tho tho a han ti zui leh nghal zat a. Naute u, han phuar hlawh mula, thingah khan phuar bet teh u. Kan kalsan daih dawn nia, ramsa te chaw ah hnuchhiah mai rawh u, pasal tha Aithanga chuan a han ti deuh lang lang a. Ramliana chuan ramhrui chhah bawr lak mai chu khai chhuah phah chuan, Tehreng mai pasal tha, i thu ang chuan ni ang hmiang, a han ti chhuak lar lar a. An zinga pakhat man tuma a va phar deuh huang chu sah tumin an man tum bera chuan a kut chu a lo lek kang ur ur a. Ramliana chu rang taka pe tek zauhin a bula mi zawk man ve leh tum ni awm tak chuan a han phar kual ve leh a. Chutah le, a hma a man tum hmasak zawk chu a man ta thut mai a. An inchai buai ta hle mai. An thianpa man beh an tum hnung zawk chuan a chempuia Ramliana sah chawrh a tum lai chuan Ramliana chu a inlet thut a, a thianpa hnungzang ru chu tliak tih hriat chet hian a ri nghal rawp mai. Ek thawtin che thei lovin a zawi ta hnawk a, a thianpa zawk a sat a ni tih a hriat rual chuan. Ramliana chu pawisak nei lo hmel fe mai hian a pan ding nulh nulh a, ke rah tur leh pal tur lam en tawh hek lo le. Pasal tha Aithanga'n a ke a lo pir zauh chuan hmai lei vawt chawrin a tluk phah ta a, an mipui lah chu chhawm tha tu awm tawh hek lo. A thim deuh ruai tawh mai. Khawvar dawn hnaia thim chhah zual lai tak a nih avangin inhmuh pawh a harsa sawt hle ta mai. Thanliana chuan ngawi reng chuan mei chu a han chhawm eng hluah mai a. Mei a eng chiah tih chuan an zinga pakhat a kim lo tih an han hre chhuak thuai a. Thanliana chu rang zet hian thim chinah chuan a khawh chhuak zui ve nghal zat a, chutia an buai deuh laih laih chu chung mi pathum zinga an hotu deuh ber leh pawr ve deuh ber mai chuan Pasal tha Aithanga chu pawm chilh tumin a bawh titih ta mai a. Pasal tha Aithanga chuan inpawm chilh ralah chuan chu pa chu a hneh ring hauh lo mai a, chuvang chuan inpawm chilh lam zawng cho chu a tum bik hauh lo. Chutia inpawm chilh tuma a phar huang lai chu a chem bil lam chuan a banah chuan a han khawn sak fawk mai a. Chu pa chuan a ban tuai vut vut pah chuan sawn chhe pa a han ti tuar bawk a. Pasal tha Aithanga chuan, Pua, sawn zawng ka ni hauh lo ania, ka nu leh pa fa duh lai tak ka nih hi aw, lian thlawn pa a han ti deuh ve sek a, chu pa chuan pawmchilh ngei tum chuan a ban chu a phar leh ta du du a. Pasal tha Aithanga chu hual chep zel mah se, chuti chung pawh chuan pasal tha Aithanga chu a nui var var reng tho a. Phung te pawh i an hi mawle, Dampui huai Peter nen in danglam reng reng hleinem tih pah chuan a han nui zui hak a. Chu palian thinrim lutuk chuan pasal tha Aithanga chu man beh ngei tum chuan a bawh ta thut mai a. Chutih rual chuan chu paliana zak hnuaiah chuan pasal tha Aithanga chu a tleng lut ta thut mai a. A chempui chu Paliana ngal zawnah chuan chho zawngin a han vai fua mai a, chu pa na tuari chu a au tial nasa ta mai. A aw lah chu a lianin a ngaihnawm hran lo hle mai a, bai deuh suih suih chung chuan, Nau lu ruh lian, ka that dawn che tih pah chuan pasal tha Aithanga lamah chuan a zuang phei nghal dawrh mai. Chu veleh pasal tha Aithanga chu intha zo zet hian a zuang kang dawrh mai a. Chu pa hnung zangah chuan a chembil lam bawk chuan a han khawng leh zawt mai a, chu paliana chu lei nawr zawng chuan a bawk nghal thlawrh mai. Mit sen rem ruma pasal tha melh kulh chung chuan thawh chhuah leh mai a han tum a, mahse a tho thei ta mai lo. Tlawm hreh tih hriat ngawih ngawih hian thih thleng rakin mawle, ka thih hma chu ka tlawm dawn reng reng hleinem mawle a han ti ṭheng chhuai mai a. Pasal tha Aithanga chuan, Duh tawk ang, i thi dawn tho tho, a tih mek lai chuan thi tur chu kei ni lovin nangmah zawk hi mawle, tih pah chuan a chempui lian hrawl zet mai chu a vawm chhuah nghal fua mai. Pasal tha Aithanga dar ding lamah chuan a bur nghal vung mai a. Pasal tha Aithanga chu a han pai khat khat a, a ṭhingṭhi nghal hnawk bawk a. Mingliana chuan lo dawm vatin a Ramliana chuan a fei phawrhin pasal tha chuan a chempui a phawrh nghal zat bawk a. Chutih rual chuan a thlawk nghal fua mai a, chu Paliana chu a meng bial kawk kawkin leiah chuan a sawp ta nuai mai. Awle, kha zawng kha tun tum atana unau phuba lakna kan rawn dah theih te chu a ni leh ta a, a lehpekah ngaihnawm taka rawn dah kan tum leh dawn nia.